ole thiền tâu chỉ bay lệ vek ule với na chuan baki kha episode 16 netranga 20 kanong cover dona mu nam ti takin milo thir sakula chuanin thili ka shilve me du chawa athen hian chiar khan uluk deuh ro hinon ti thina ka ziek lo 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 a kat thua ka hian a then chu ka da kha kha inge ka boi deuh chu milo hra thiam mai don nia in pakhata hian pawalai pakhat le putar deuh pakhat hian lo thua chu pawalai deuh lampang chuan baki chu America om thule karate fighter che sang street fighter te ai sual pui thin ti chu ashila baki chuan a tha berber te in sual puya hanin train vel chu adua chu pawalai lampang chuan chu putar hne na chuan chu no pang chu tunge ni hre mati chuan shelo tunge ni ti azota baki hanma yejiro famal nei chhun ani chu ati chon chu putar chu alo lom ma baki chu Brazil akal thule Dixon mutura akal thu chu ashil ngal boka mi pakhathian baki chu in chung lampanga chona hruai luta an uite te chu ei turten lo ei tira Dixon trophy chak to zong chu mi pakhat lo ompa Dixon and call tu chona mutira 700 wins and 0 loss ti chu ashila Dixon mu chuan baki chuan ichunga nge thlenga iwa hin liam na sa ve atia Dixon chuan Brazil e rongkal chan chu poisa niang tero ti de chu azo chuan baki chuan nilawe poisa hi katan engma ni to lo phubala ka du kapala ka tanghan ti chu ashila Dixon in are na chu alatha a poisa le eng thil main achunga hina thok to don lo te hret chuan Dixon po chuan makati a ti chuan sin chu pawalai le putar bula chuan akal le a chupa chuan kasira ding pa hi engtin nge min ti ri tuma ti chuan chu putar chuan isen chila nei thle mai ti chu alo soya chu mi ta panhi pawalai le tlangwal chu anin ding chila putar chuan om hlatir chu tuma thian ang talponin bevet kal teu ti te chu soya Dixon chuan baki chu underground fighter telvero chu ta chuan mi chak tak te nong kal thin ti hril chuan kapa po arong kalang a ti chuang ai tua chu di chuan sin chu pon lampang a chuan kalin chu pawalai chu aron chuaka baki nen chuan anin muwa chu pa chuan baki hne na chuan a hming te chu hrilin in chung lama Tokugawa om thu chu a hrila baki lu tum chu security guard tam takhen lo hol kwala ain sual pui le phota asoi sakvek nu chuan khat langwal security guard kha a muta a position chu ain an position lak chu ain ang che baki po chon makati ma chu security guard langwal chuan baki chu Tokugawa in underground fight at the trinity hriat awangin irong kalani mo ti thakop mai ti pa chuan ani sual chun zom ngala pato pa chuan hne theita baki chu vakal main Tokugawa kongkhar ma chuan awa thing thria Tokugawa chu aron chuaka
baki I chak thakhup mai nang hi ila thadong khup mai ti da chu ashrila baki chuan nang ma hi Tokugawa ni chuan itana tho hi ka du ni ti chu shrila ani chuan a hnoi ber tang ni trandon mi ati chuan engi seyom zia ani chung khami khamoi seyom zia chu ati che chuan Tokugawa chuan o ni ye kami te ho isoi sa vector replacement ka mo ati ya anui duna zingkar lama chuan motor pakhata tang hian mi pakhatian beer bul hi alo ti chia azu chukla a baki nu thana chuan a leya chu tu dang ni len hana yama chu alo ni ya ati zo nuwa chuan thil hi asoya kum ni nuwa chuan thil hi alo dang lam na sa to khop mai baki po kan hmu lo na reita ti da chu ama lem ma chuan aril ruwa chuan lo sei ve nu nuwa ti chuan a motora chuan a chuanga baki chu hnung lama tang chuan a rong kala ma se rel a kalkonga chuan a kaltlanga wangin ani hmuman lo che chia baki chuan anu ngai je thu te chu a hrila sin dot le a chuan karate zirna school hi kan hmu theya chuta chuan Tokugawa hi akala anei tupa dopo ne anin hmu chuan alom ma ein pom ti ringota chumi te pani anin bek lai chuan karate student pakhathi aron tlan lut hlol meya boina ron siam ka to in boina aron siam chu atia dopo chu arang theng ber chuna zu chukla a anin biak fel nuwa chuan Tokugawa po chu arong kala Tokugawa ne na chuan dopo chuan hei kala sia student nia baki chu bai thenga ti chuan alo lom ma iman hun huna miron mudonia underground fight tur chuan ti pa chuna chuka dopo chuan khatenga mi respect lau kami khote respect lau le chuan aina khan ni tong ti pa chuna pena a chal chu pen thia sin dot le chuan baki hi alo in train na samaya chumi chu a in train na chu ina lo lo na hi ni ya mai chia pakhat ka zui ti mingpu hi aron ho school atang chuan chudi chuan anu chuan baki ui Musashi chu eitur patur chuna tia avakala baki nen chon anin tong fuleya kazuin Musashi eitur vapek chu lo lek vak vaka baki chuan ka ui turani ma se I ui angzo khop mai te da chu alo soya kazui chuan school lampang aron let levat ro kan ngai to chene ti hril chuan baki chu alo nui deuh saka baki chu identifya kazui nu chuan inin hau mia ti aron zo chon hau lewe ti ya chuan kazui nu chuan a hrufaya tun tharen thi engtin nge ni don ti zo chuan Tokugawa in poisa nei mi lo thu min hrila wangin tun thla hi chu min lo hrathim ri phot mai te ti ya kazui nu chuan kazui pa chungchang chu asoya ni tin serthar ne na ron hozia ma se ni khat aron holo chuan ka hrathim ngal ve kani ti da chu baki chu alo hrilve sin dot le chuan ka to le dopo chu an lo thu du na ei tu chuan lo aya tu de chuan dopo chu atong charchara ka to chuan a bei thuta dopo chuan thil chu aka chu lo hno sakin itrik hau tak tak te kha ka chunga thok don lo chu tia dopo chuan thil chu soipui a topa chuan kalpui chu arem tita a sin chu baki lama chu na kal le a alo training na sa khop maya kazui chuan anu hne na chung khiteng em khenga te training na sati da chu zo chuan ama zo ta che ti chu anu chuan alo changa school chuan kal du na kazui chuan azota a thaber ni ka tuma wangin ti chu alo hril asam eta mai che pakhaten I boyfriend thar chu wa cute ve ti pa chong kazui chu aron chhei je watlan bong hai boyfriend thara rokal te ti pa chu na hala ke to le dopo chu basketball zirna hmuna hian an kala ke to chuan basketball mo ka zir dona he tiang ka pei teu lo mai tiang ti tura rong kal po ka ni lo ka hole don ti da chu asoya ma se an han thleng tak tak chuan Tokugawa chuan alo kwa le vak vaka baki po chu an hmun ti fai ni ma se azuang chuak de ya chu de chuan insual tu chuan ka to po chu en ringa baki po a legendary ki korte hat chuan
insual tu chuan in ring ta baki le a hmel ma tur sino ko so po chuan in tin na sa khop mai a rule om lawa a du dan nei sual thei ma se an chaklo chu le lam tim pa noilam panga om atlom le athi dan vela chuan in ngate ti chu an soya insual chuan trana ta alluwa chuan a hnek popa ati thi dang ta a ku gawa chuan baki khu champion ani chu ron tia doctor ne na hian baki chu kan hmule theya doctor chu anui vak vaka baki chuan ka tha thei do ne hetlai vel chu ati chuan engpo ni se kha kha inin sual na kha ro pui khop mai chu tia baki po chu alo nuya sino chu damdoina chuan amu renga baki chuan ngei dam te chu avadila ti chuan baki chu pon lampanga chuan a chuaka toku gawa do pole ka to chu a hmuwa anni chuan an lo lom pui hle a ka to ti lo chuan ka to chuan keima hi ni ibai le tur chu ka chak nge yang kha pang me me kha kani lo ti da chu a lo hril ve chiama ma se mi pakhat putar do pakhat hian ibai tha hle mai ti chu ron hrila baki chuan ka lo me chuanin chu putar chuan imhing kha baki han ma tro ati chuan o ni e ti chu hrila chu putar chu akal ta deya pona baki sut ne na chhuwa chuan captain trainer chu hmuwa eng moni hril hu chuan captain trainer chu akal le ta atuk jinga chuan do po te school hi kan hmu theya chu mi chunga chuan do po chuan ka to chu le introduce meka
do po hian theory pakhat chu sei chuka chu ka to siam chu ani ti chu hrila chu adik lewa pom tunge seingam om ti azo chuan mi pakhat takke gi ti hi aron ding chuka ani chuan insul pui chu tuma anin sual trana takke gi chuan rang tak me lo dangin amita chuna komtre pa ma se mi dang chu mak te takin ena chu akut chu ainkara chuan lo ze saka ti chuan akut lai tak chu a thi pha atlu to pa na te lu tuk chu ka to chuan aluara saka na te lu tuk chu tre vak vaka midang ho chuan iti hlum mayang anon ti chuan do po ni na chuan imi te ho hri chiang ro ani lo chuan he pa chang hin chang don ni ati rual chuan sin chu in thlaka ka zui hian baki hi alo zonga a train nu chuan a fiam zel zel I pasal te leng ti fai thei ro mi ti te chuan a fiama ka zui chuan baki chu zong tur chuan in hnuilam panga chuan a thuk thla a zum hu chu baki chu mi pathum hian poisa hian lo di la an lo te boina se me ma ka zui chuan va chana tum chu baki chuan a pom na la atlan chit puya wa le lam panga chuan atlan phei pui ta a ka zui chuan in train na sa te re me nga in train na khom jen ni nge ti zo chuan nia atang hi chuan ting hin ko mangai thrin ti hi ishwe me do ne ti pa chuan atlan de ka zui chu mun ti fai tu langa ema wangin a thit dup thal le thu tar baki chu aw vak va local le tle ro chu ti vak vak ma se baki chuan in ma chung ai sak le min asal wang wanga ti chuan sin hi do po te school lam panga chuan in khak le ka to hian student ho chu alen sul pui ngat ngata baki anga respect kha ka du ve chuan heng hoi ka bai vek ngai ti pa chuan chung ho chu in sul pui char chara chung ho in sul pui la chuan sin chu in khak le ku gawa in lama hian sim chu kala to ku gawa chu nui char tum chuan in muni hi alo siam tra a mi pakatian to ku gawa answer kan du aram ti chuan amma hian ni panga hian lo thua chung ho ne bek lai tak chuan mi pakhat hi ron lu ta chu ka to hi ni ya ka to chuan chung ho chu a chau ve ringota ma se kha pa valai lampang pa kha ron lu ta in sual chu ron chau ta chung ho in chu pan mu chuan Tokyo World Champion Wrestler ani thu chu an hria a ti chuan an in sul ma chuan to ku gawa chuan chung ho chu englu muni chu hrila chung ho chuan hra thi min an chhuak ta sin chu baki le mato bi ti mingpu school karate school nei ve tho bula chuan akala mato bi chuan baki chu adwa ngangin lo sop kol vel mai me baki chuan tranlak tharle tumche chun chu pa chung ka pei to lo ka chau ti pa chun akal le ti chuan sin hi ka zui le a train nu bula chuan akala khang ho baki lo te boi tu khan ka zui chu anan hruai de a train nu khan rel ve viau ma se police ho chuan an tran pui du tlat lewa ma se baki chu arong kal che chia tran pui tur chu na kal nga la chung ho chuan poisa lo di lai tak chuan baki chu rong kalin pakhat chu kuturon ti tle saka panin ron dangan tum le chuan akut pu po chu ti tle sakle chung ho chu tlan che tir ngala ti chuan sin dot le chuan ka to le Tokyo hi kan hu theya mi hian lo hol ko tropa anin sol ma che chuan pakhat motoba ti pro wrestler hi rong kala chu pa chuan anni ho chu malte te chuna khoya to ku gawan he na chuna hruaya zan lampanga chuan underground fighting lampang sin chu kan hu theya baki chuan ali chen deri ki korte chu a ha in sual tur chuna kala matoba bo in ring tak chuan baki ma chen dinga ka to chuan khuting ang size baki na bai chuan a speed ku alle thumin a chak nge eng le ti chuan baki chuan aron le hoi che chuan matoba chuan a khui thang ngal to pa ti chuan baki chu ron ding thalea matoba chuan khui ngal char charin ati thing thing noka ati tlule ngala arab le tur che chu baki chu lo in bumin aron ding thalea
motoba hi condition anei dawa chu motoba ina thi pha meng ti ron sila motoba condition jo ron chitana athal to pa baki chuan ka chakle tina mi ti zo chuan oni ye ti ro chuan doctor chu ron tla lut ngala doctor chuan hospital lama chuan a hruaya baking a chaklai la celebrate lai tak chuan a chunga tak chuan e zero chu ron zuang thla a information naruto khanak tu ka chok theidon lo pai